picnic na kan thil ton ziak tu vo bika edited by Ole Tualot MUFN Joanna Tluangpui Marzote kumin February thatop kha ania kan khomingero hi chu arem chanjok nan thup tamai ila thian za ho in kombi khi panga kan nia ma se kan thian pa pakhatero hi chu zirna awangin lungleya a om ani tello midang zong pali chuan kan khopia deuh loka hian picnic kan tuma a phur po kan phur hle kan picnic tumna hi bu thiar chuana antia ania akalna tura po kan buai chhran lo a chan chu keima hian auto kaneya ka khal thiam sa bok nen akalna tur vela chuan har satna em kan nei lovani ma se ka chungte dil ve photte angaya wang chuan ka pa chu ka dila ano phalve mai boka ma se athumin cha ero film khur tur ti ani kanjinga upamer chuan kalma a ho ma le tur ti in lo soilok zau boka a chan chu he kan picnic tumna lui bu thiar chuana hi chhum khum le phai ruang in kar ni a tu ma tlo polo ram ngodur cha pui mai chura rual deuh thuak thingkung la omna hmun ram ngo thatak alania chuwang te po chu aniang kapa hian film khur tur hian min cha uluk hle nge picnic kan tumni chu halo thengta a kan thian ho chuan phur takin kan auto chuan kan in hol chuak ta kalkonga te chuan kan u farken te chuan zai kan ngai thla kan phur tlang hle a hmun kan han thleng chu lakal ngai lo na ram ani boka anuam kan ti khop mai a tui te po kha anuama a champut maya a hmun hi mi tlo po tamwak lo ani awangin ka thian te chuan mi in an soi neu thin ti po engma an hre chuang lo keima ngei po chuan chu tiangin thil engemaw thom dang lam deuh tong tur po in kain ruat chuang lo luipa ngai ve mai tura ka ngaya kan voi khat kalna te ani wange nuam po kan titlang hle kan kaltir chuan ama a kan lo ruat sa to angin chome tur te kan zonganga chumi zo a tui kan chenganga kan ti kha ania ma se chutia a hmun kan thleng chu chutiang lam reng kan hre chang to lo ani ber ka thian te phur to lutuk chuan luya chuan thomhno phel sokin zuan lu an rual ngala ke ro tui ka hleu thiam lo wang chuan ka lut ve ta lo akama chuan lo thu in ka thian te hlim lutuk chu ka lo thli renga chutia thli reng ai chuan ti in e rong te ka lo bol zuya chuti lai chuan kan thian zinga upaber uro ki ma chu kan omna bul vela chome zong turin tuya tang chuan aron chuak ve ngal mai boka ngoi renga rong ka bol mial lai chuan kan chhak chang el hmun lama tang hian engemaw thom lo ri rek ka hre thina amai ro chu ka uk sak hran lova sawa hra mai tura ka ngai ani rei ria lovin uro ki ma chome zong po alo le to a aron hlo tling phiana cho ei po atui hle donin ka hria thian dang te po an du tok an hmu to ani ma na tuya tang chuan hu phung chungin an lo chuaka an lo in thak fel ngal zunga keipo ei rong bol chuan kala buai hle an ni po chuan ka buai ti hria ni om takin uro ki ma chome zon khom sa chu an lo thian ve mola kan in bol fel meu chuan chhundar som pahnih an lo ri thuak to cho po kan ei zui ngal maya puar ewa kan ei zo chuan uro ki ma chuan puar zual puite han re se hozai kan rel mai don nia atia kan kham lo tlang hle ria mai te po achak om rum mai amai ro chu riak tura kan in rin lok lo mai baka chung te kan hrit lok box si lo nen kan hun toy te la nei chu am tak chuan kan hmanga thian te ho po angai te in u fara hla ple in an phur le hal hlom to hle mai hetia kan chetla vel hi uro ki ma chuan video camera in alo cover char boka kan hlim tlang hle ani anuwa kan chetlat na vel kan han en le chu thilmak deuh mu kan nei ta kan bul vel le kan hnung vela chuan thil var hriat chian har tak mai phedeu zuk hi phone a chuan alo lang tel ve tlat maya mak ti takin kan in enang he ho a khati lai khan kan lo chik lo wange he thil hi kan hmulo hrim hetia phone alo lang ve ta mai hi enge om zia ni anga eng thil chi ange ni ta ang
ngai that lo na em ero kan la nei lem lo lai lam dar ni alo ri a chum khu ma te eng ilo lein kan la khomuang le don boxia ti in ho tur chuan kan in siam ta sang sanga hetia kan in siam zo ho mai kan tum lai tak hian khoya tanga ron chuak nge ti po hriat lo ofia tak hian ka hming nge mai hian min ron ko ta tlat mai hetiang ram ngodur khu pa le ngal midang kalve an om kan hre si lo ding me vin ka han ngai changa ka thian te po chu enge niang le tin an lo in zot ve mek bok engma ani lowang ka lo ti ve maya doi chi ka lo ni bok nen ka hlau ruang reng hle a mak ka ti hle bok kan pi puten an lo soi thin hetiang ang ram ngodur khup kara ko tu an nei chuan chhon reng lo tur an ti thin kha ka hre kara chhon ka tum lo hrim rei vak lo arial nu chuan mak deuh mai in chu o bok chuan min ron ko le ta tlat mai chak lam ngo kara tang nge yani voi thum lai min ron ko nu chuan kan ning lutuk le thin rim in sum zo lo chuan por takin ka chang le ta engma anil wang ti in ho zai chu kan rel zui ta kan ngai ro a thalo rutlang vek hlom ome thui fe kan kal nu chuan motor kong pui kan chuak ta hlol maya ka auto a chuan bung ruate in rem felin kan tlan chuak zui ta ngala thian te ho po thil thleng om lo ang main kan hla play chu an lo zom le war to a ke ro ka ngai tha thei to lo hrim kan thil ton te ka ngai tu le ta min ko tu o ka lo chhon wang kha ani theyangem ka rong bol la ya ka chak chang el muna thom lo ve reng te kha eng thil nge ni ang ka oman nuam lo tu la mol tu nei tlat hian ka in hria ka in ngai tu amuk lu tu ka wang chuan thian te min biak na po ka lo hre chang to lo min ron soi nok nu chuan ka chang ve le thei hra ma ka om dan chu mak an ti dewaniang e a chan te min zota engma ani lo motor ka khal tuilu tu ka ti in ka lo chang liam ve mai bok an hlau karina wangin engma ero ka soi du ri lovani ti chuan tlan zelin chhum khum chu kan theng chhota kan du zong te lei turin kan ding loka chhum khum hi ka thian nu somi te khuwa alo ni tho bok nen tlo nga la rem e mai ti in thing pui te inin kan chol khomuang le ta chutia kan in mu chu kan hlim tlang dar hle mai picnic kal kan ni thu te le kal le huna local ve turin kan han som fiam vela kal no ne ro chu ka du to lo hrim tlai darli alo ri le thuak to a thlen tlai lu tu kan hlau deuh boka wangin muang chang lovin in lampanin kan in khal chuak le ta chhum khum le lungsen in kara hian water point kan ti mai motor silna a oma helai mun hi soineu newa om thina keini takero chuan kan hrelem lo voi khat po lungsen khu a pa hausa deuh mai palal ma kan ti mai po hian thilmak deuh ton alo nei to ani ome an soi dan chuan a bike ka helai mun a tlan lai hian a bike chu tu ti hriat lo palian tak mai hian alo nam thlu ani ome ka ngai tu zong ringot po hian ka hlau ru ngal hle hetiang vel soi neu a oma wang hian water point a sang ti in a thang to a ma ni chau phei chuan ka kal tangam lo hrim ani keini po chu kan tlan zela u naw mel hai hun lai vela chuan water point an ti po chu kan thleng ve don tareng mai mak deuh mai in helai mun kan thlen don la hian ka auto chu a hma zonga thavek si kha a chiang lo tran tariau hian ka hria mi pali lek ni si kha second gear po in min pot zo thathum tareng reng lo mai first gear po chuan min zo lo lek thin a mak ka ti ta hle a hnunga thu ka thian te ero hre om ang po in an om lo ahma ang bokin an la zai tui hle ril runom lo lai tak chuan kan thian pa pakhat chuan enga tingei vatlan muang ve ala ti zui khal chhok te min tuma ma se engma ani lo ka tlan muang mai ani hi ka ti ta ka chuan pa ngai takin a thu tha ve le mai bok engma soi chu chi a kalangai lo chol lo vatlan zel tanana na chu khothlir kan ti mai waiting set po kan theng chho ve trep to a hemi waiting set hi fe hole zinvei wak te chol ha dam na tura han siam ani chutia khothlir kan thleng chho chi atia chuan ka auto chu mak tak main a thi ta tup mai le
mak kan ti tlang nge mai chiang lo lai a omani ringin check tumin auto atang chuan kan chuka kan thiam ve chun aplak lama chuan kan bur ngal chata amomani ringin kan han en chianga alo la thavek loisi petrol kan han en le a alo la om ve nual bok pat dang han en vel turin siam thiam kan om der mai bok si lo khuala in min thim hnan ti ti to mai si a kan buai tran chu ani ta der mai uro ki ma chuan ti nun han tum le chin te alo nung le thei reng to lo mo ati awang chuan beidong ru tak chung chuan ka han start le a van nei thak takin ka ti don nge anung thei ta hlau mai heti laya ka lom zia kha ram huai ti vel ai chuan mi sual an local thut te ka hlau ber ma se van nei na kan lama atang rei lo hle mai kan lut fel tlan chu mai ka tum chu a hma ang bokin a thi le ta top maya ti nun tuma ka start le ngiel po chuan a thei ta tlat lo ti ngai na om to hek lo ka auto chu kal sanin waiting seta chuan motor dang lo chan mai kan tum ta lau ril ruk ang nge in rei lo te a khuwa po chuan min thim hnan ta doi nen a hreom du nge mai motor la in lo lan ti reng anei thei ta reng reng lova za po don lovin ka thian te bula chuan ka hlau thu te chu ka soya an ni la chuan min hnema hnekin doi min lo ti em le ngal ke a ho mai te chu ka rota motor alo lang ve don to ang te chu an han ti ve tak na a an ni po khan an thil soi kha an oi bi kher ka ring lo ka thil ton le hriat ang te kha tongin hreve se zong doi min ti bik lo hrim hrimang mole motor dang nga pa kuwa te eya meizial te kan lo zuk lai chuan voile khata kan thut na waiting set chung chu lunglian taka vom ang mai hian aron rita bur mai le a phut chian thei ngei mai rang taka thovin alo vom tu tur om ang te chu kan han en kual ngala chu tiang tur om ang mu kan nei mi box si lo uro ki ma thin rim to lutuk in sum zo lo chuan tu nge ini a enga ti nge min lo ti buai reng kan motor min ti chiat sak to bok min kalsan ro u ngai no be lo zet hiana han ti phiara ke po chuan trian te hriat lovin ril ru tong trai na te kalo nei mial bok kan om dan te hrep chuan min ti hlau to tak zet engma ton zuero kan nei tan lo hlau reingial chulai mun kan om le hnu chuan ral khata tanga motor light lo eng pheire re thi kan hmuta hlol mai alo nai zela motor thom kan hre thei ta motor ri kan hriat laia kan hlim zia kha kan au chuak lo chau ani ber kan bula lo thleng chu bolero hi alo ni a chu takara kan mel hriat ti ila kan chung te hnai vai an ni ma zo kang chu chung te chu an lo lani zuya an lom om du ngei mai kan om dan le kan auto chiat dan te chu kan soi zunga atlai to bok nen engma ati thei to don chuang lo ti in atu ka vala le mai turin rem kan ruat ta thil poimo otowa kan ta te chu la chuakin kan tlan san zui ta ani in kan thlen hnu chuan kan thil ton dan vel chu ka ngai tu a mak ka ti tul mai kan thil ton hi atong tu nge ni lo chuan hlau om vakin lang lo ma se atak nge tong tu tan chuan a hlau om ve du hle soi chu atan chuan a ho devem o ti in ka ngai tu a mai ro chu ka thian ten soi chuak ve hrim ro a hlau omina mak ve lom an ti awangin kalo soi chuak ta hra mani